Ole Jeunesse India a product thar Metomega alo thlenga hi product thatak mai ani a packing hi andal em boka chuan a chung om hi ka hmu don cheu ni uluk tak pek ani ti a hriata hi Metomega chu ani a salmon fish oil aṭanga siam ani a chuan a chunga hian 60 capsules a awma chuan 1000 mg fish oil a awm boka chuan tuna hian a chung lam kan en dawn ani a chin hi chin mawi tak ani a chuan ti hian kan hawng ta a chunga hian cover tu ṭhatna ka awm boka a hmasa berin a chin hi kan hawng phawt anga chuan a tuamna pawh hi ṭhatna ka sil thlap ani a rim hi white chocolate rim anam vengvenga chuan hei kan hmu don se o ni chuan hei capsule so chu ni a hei amoin anal em a hei capsule chu ni a anal em a hei kan hmu ang hianin takin turin market atang in khatiang ang ji tho salmon fish oil tanga siam ve tho seafood product tho kha achung a om ve a achunga hian capsule sa za somru ko oma choni hi market atanga salmon fish oil an siam ve tho chu ni an color hi ai nang ve via hei chu ma se ate deu zo ka hei poi hmel moi hle ni hei enta ula an moin an du om em a chuan tuna hian an live demonstration chu kan han en sin don ani ama sabberin tuilum hi no pakata hian kan chung phot anga chuan pakata po kan chung le anga nuwa chuan market capsule kha shiawin kan ti pop anga avangin tui chunga chuan kan sor lut anga chuan capsule pakhat chu kan da ta a pakhat kan le anga angai ang thawin kan sor lut le don ani avangin pani anita a quantity hi atet avangin pakhat kan tel le don ani capsules pathum kan thun to a tuna chuan Metomega hian result thatak aneya ti chuan hei po kan ti ang tho khan tuya hian kan da ve le anga tihan kan ti popanga te kan mu ang hian tuna chuanin 10% vel cha kala da a lemte kan hol pop le anga chuan tuna avangin kan tel don ta a chuan tuna chuan hei anunga hian thermocol ka da a chuan hei in hu ang hian thermocol hi tlem te in an man nia ka da don ani chuan hei in hu ang hian second khat po ani ma in
heta ka thil da hi spoon in ka chok le anga ka thil da hi spoon in ka chok le anga chuan tiang tho khan kan chok le anga helam po Metomega salmon fish oil khan a chunga hian oma an panhe a hian zoi muangin an lo na in hu mai ka ringa ti chuan tu na Metomega hi kan en chiang don ni uluk taka kan en chuan ama sabbera chuan ama thil powerful ber chu omega 3 fatty acids 300 mg oma EPA 180 mg chuan DHA 120 mg o ambaka vitamin E 5 mg ambaka chuan Metomega hi thuak ta na em ema cholesterol nei tan po em bokani chuan hei an pani a hian an lo na chu kan mu thei ta a chuan ai chiang in mu chu ka do a hei tui pa ngai ang cha in om to ani hei kan en ne chuan angai ang khan al oma eng product po hi mu nham tir chu hi ka do lawa ma se hei chu mu cheu ka do a market a hian eng po Metomega anga product lem zuar in lo mu ni chuan aming kha en chiang ula Metomega ai hi chuan original omega salmon fish oil Indian Ocean aṭanga sanga hilak ani a vitamin E nen dam doi chak tak ani a chuan til pakhat ka soi du chu voi khattal he thil hi lo e chin ve ula chuan hei hi Jeunesse in a mu chwa ani a chuan Jeunesse India pe cha kal ula chuan tu tatang chuan hei hi in mu thei ve anga result hi a the em a chuan market alo thleng che ani a chuan thin lung takin soi ka do a he product hi kam hanga ya he product hi amoi na nak em bokani kalome